Min ṭantu awm lo mah silangin Joshua leh Kaleba ram enthlatu 12 te zingah an lo kir lehin a ram ṭhat zia an report tlang theuh a. Chuti an report tlan theuh lai chuan nimahsela titu chu a tam zawk sawm an ni ta tlat mai a ni. Chu mite chuan enge an duh? Lalpana a tiama chu ram tiam Kanaan khawizu leh hnutu tui luang ram a ni. Nimahselangin Joshua leh a thiante chuan han beih chu an ngam ta lo va, Thau ang lekin kan inhmu ni, milian tak tak an ni a, min pawtsawm vek mai ang an ti a. Kan Pathian thu chuan, Tu pawh a nun humhim chuan a chan anga keimah vang nun chan chuan a humhim ang a ti a ni. Vawiin ni-ah pawh hian Joshua leh Kaleba chuan a kalpui sawm ten an phat mek laiin puitling hlir ringawt pawh chhiar a nuaih ruk kha nuaih 20 chuang an ni daih ang an vai chuan. Chu mite chuan lung a den rawn an tum lai pawhin An kawr an pawt phelh a, Lalpa lakah hian hel lo phawt mai la, Lalpa kan lamah a tan chuan anni chu kan chaw ni mai, kan hmelma te chu kan chaw ni mai tih hi a lo ni ta a ni. Chuvangin vawiin niah hian kan unau tam tak te kan Pathian kan tana hun siam a kal a chu kan beisei ang hun leh niah te a lo thlen tak lo leh zawl nei der tam tak ten Min bum kawi, min bum kawi a hun leh ni te, min bum kawi, min bum kawi a nghakhlel taka kan thlirna karah hian mi tam tak te chu beidawngin rumin hnung lamah te an kir leh mek a ni tih te kan hria a ni. Nimahselangin vawiin ni ah hian Lalpan min sawi tir thei tawh dawn niin ka hria thianghlimna leh hmelma te kan chawlakna pawh hi. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Joshua leh Kaleba te chu Mi suai, mi nuaih 20 chuang hmaah pawh an pahnih chauhin Lalpa tanin an ding ngam a ni. Vawiin ah hian he Zorama nuaih 14 vel mihring zawng zawng awmah hian nang leh kei hian he thutlung hi kan lo tual dawipui palh hlauh ang e. Lei leh nga kut nghat tawh a hnung lam hawi kir chu ka mi ni tlak a ni lo, a ti a ni. Chuvangin hnung lam hawi kir vawiin ni ah Lota nupui hre reng ro ti chi khawnah a chang a ni. Sodom leh Gomorrah mei al leh kat a hrem tur laka ta chu lak chhuah a ni tak zet mai. Nimahselangin hnung lam a hawi kir a khawvel a thlak leh avangin Vawiin ni ah hian Chikhawnah a chang a, khawvelin tourist ho te chuan an thlir ta hut hut mai a nih hi. Chuvang chuan vawiin ni ah hian mi tam tak kan thalai rual te pawh he zinkawng hmu thiam lo, hnung lama hawi kir leh chak, pawl ramah fashion a sang si a, Fashion an lo insaw siak bawk si a, engkim mai musical instrument nen an nalh em em, an ri buk buk mai. Nimahsela boralna khawpui hi ri ropui tak nen hian a boral mek a ni tih hi lo hre mawlh teh u. Chuvang chuan vawiin ni ah hian hnung lam hawi kir lovin Lalpan min hruai tumna zawna erawh hi chu vawiin nen kawng nuam kan inkawhhmuh thei rih lo. Chuvangin suar bung leh hlim zingah kan kal dawn chauh a ni. Chuti mek lai chuan nimir kan sawi zawm ang deuh tai. Entir kawng a che ve zel a, kan tunlai hunah hian kan mamawh vang lai taka tawngtai te, kan mamawh em em lai te, Pathian fak leh zai lam te, kan ngun nam kan fei, kan ral dawhna tur a nih zia te vawiin niah pawh a takin a lo lang a. Chuti mek laia Pathian fak leh zai te, tawngtai te chu Zentel tih dan tia thuthlung mite ngei pawh an rawn au ta mai te hi vawiin niah hian a na a ni. Kan lut dawn chauh Daniel-a chu. A Pathian biak an khamsak avangin sakei bang nei puk a paih ah an vo a. Nimahsela lungngaihna paih a hnaih zawh poh leh Daniela'n a tukverh Jerusalem lam hawiin a hawng a, a tawngtai nasa tulh tulh mai a ni. Chuvang chuan kan lungngai dawn chauh ang a, Lal Isua'n a thih tlaitlak dawnah Gethsemane huanah chuan lungngai mang angin a tawngtai a, a zirtir ten An venpui thei bawk si lo. Chuvang chuan a tawngtai nasa hle mai. A lo mang ang hle mai. A thlan thisen anga far khawpin a lo mang ang ta a ni. Lali Isua hian engtik lai nge tawngtai a bansan ngai ni? Engtik laiin nge fak leh chawimawi te kan bansan thei ang ni? Kan thlatuten Babulon lui kamah te sal an awm laiin hmelma te ramah Zion fakna hla sa turin an ti a. Engtin nge kan hmelma te ramah Zion fakna hla chu kan sak thei ang an ti a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian hmelma te ram zentel pawl ramah hian Zion fakna la sakna tur hmun hi a awm tawh lo tih te i hria ang u. Kir lehna chi a ni tawh lo. Ramhuai ram a ni tawh e. Vawiin ni hian a tak ngei a ka tawn leh Lalpan min dai tir zel a nih avanga ramhuai ram a ni a ti a, min au tir te pawh ka ni ve bawk a ni. Chuvang chuan ah record a ni a. Ka nu na en zing tawh bawk sawi leh mai a. Ka fanu ngei hmang hian he ramhuai ram a nihna pawh hian takin min hmuh tir tawh a ni. Chuvang chuan Lalsawla te kan hria, Vawimiah hian thil hlui ho pawh ka sawi leh ngai lian kha tiang in hriat tawh vek pawh kha. Chuvangin Lalsawla chu Lalpan Samuel Samuel a kal tlang ngei mai a. Mi hre deuh ka aw hi a chhuak tawk tawk a ni mai a. Samuel a kal tlang a, thia ka thih ngei a ni. Samuel kal tlang a hriat thih ngei a ni e. Chuvangin vawiin hian kir tum nung lam lo lo lunglen thuak thuak in lo awm a nih pawn Tikhawn a inchang dawn a, boralna khawpui a inlut dawn tih hi hria ang che u. Chuvangin tlangval suamhmang tawk a pawh kha engvangin nge suamhmang a tawh kan tih chuan Jerusalem khawpui chu Pathian khawpui a ni a, chu Pathian khawpui chu chhuahsanin an chhe dawng Jeriko Joshua ho an lo sawp ral tawh, an chhia an lo lawh tawh. Panin Jerusalem khawpui chhuahsanin a kal a, suam hmang a tawk a ni. Ka unau duh tak te u, nu leh pa te pawhin niang a, thalai rual te pawhin niang a, vawiin ah hian hnung lam hawi kir chak a, sum ngah ngah hmeltha tih a khawp vel chen tura he laia zainawmna leh chhiatni thatni an mawina i lo it a nih chuan suam hmang i tawk ang a, bawihsawmtu tur che an nei tawh lo. Bawihsawmtu tur che an nei tawh lo. Chu suamhmang tawka chu Levia thi a lo kal a hel ta mai, puithiam a lo kal leh hel leh ta mai. Chu mite chu tute nen nge kan teh thin a? Pastor te, upa te, evangelist te pawh an ni a. Engvangin nge an hel mai kan tih chuan kha suamhmang tawk kha an la tawk viau a ni ang. Tuamhlawmna tur an nei tlat tawh lo. Chuvang chuan tunge lo kal ta Samari mi tha? Khang hun laiah chuan Samari mite chu an ten ngawih ngawih biak pawh an biak. Biak pawh an biak duh lo khawpa an ten an hmuh niam a ni. Nimahselangin chu Samari mi khawvelin a hmuh sita chuan Chu tlangval pawh i sawm tur chuan hmanraw famkim a nei ta tlat mai a ni. He ni hnunungah hian chutiang suam hmang tawh hnung lama kir leh te pawh i sawm tur pawh hian he denomination-ah hian hmanrua an nei tawh lo. An hmuhsit pawl chhuak ram, he Pathian thutlung ram Ephraim line-ah bak hian damna a awm tawh lo. A tuamhlawmna tur hmanrua an nei tawh lo. Chuvang chuan vawiin-ah hian Samari mi a lo kal a. A pemah chuan hriak leh uain a rawn hnawih a, hmanrua rawn nei thlap mai a ni. Chuan hospital a hruaina turin sabengtung a rawn nei leh thlap. Sabengtungah phurin hospital ah a hruai leh mai. Chuan hospital a a senso tur duli pahnih a pe zui a. A la daih lo nih chuan ka lo haw leh hunah ka la rawn run sak leh ang a ti. Chuvang chuan vawiin ni ah hian heng suam hmang tawk te hi kan bawihsawm leh tho in ngainga i tlai phei chuan kan bawihsawm chhuak zo tawh lo ang che u. Tunah hian Nachina Mamin a rawn ti tawh a, thul hle nih ka ring. Tawngtai ka tum a ka din hmain tawngtai a ngai tawh lo. Mamin min rawn chham chhuah sak zo tawh. Chuvang chuan a thul hle nih ka ring. Engvangin nge mipuite chu an lo kal khawm? Kawtthlerah leh daiah te an lo kal khawm. Nazareth Isua a kal a ni. Inngaihtlawm te leh thuhnuai rawlh hnena inpuang thin kan Pathian chu vawiin ni ah hian a puang a. Tumah intiangin min vaw lova Thlarau Thianghlimin min kal avangin kan mittui a chhuak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I mittui kha insum suh Lalpa fakna tur hian. Chuvang chuan vawiin hian he kan nawnna ah hian kan in kan nawn kan in kan nawn hman tawh lo mai thei. Khawi emaw eng emaw kan sawi hmui chuk chu ru ni nu hmui chuk chu ri thu ni nu aw kha kha ka sawi thiam luan nui a za khawp mai a i khatiang deuh hlek khan he Nazareth Isua a kal laiah Galili dil a phul laiah hian i lo inchiah hman ve lo ang tih ka hlau khawp mai. Niminah na takin kan sawi tawh a, nimahsela hmangaihna tlang atanga sawi a nih avangin Lalpan mal a sawm a ni tih pawh ka hria a ni. Tumah kan hliam lem lo ve. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan tlangsanna te kan hriat tawhna te kan dinhmun ngai sawhsawn in nachina rawn sawi tawh Zakaia pawn Isua hmuh tumin a dinhmun pangngai sawhsawn lawk khawpin theipui kungah a lawn a, tlawm leh zah pawh dawn lovin vawiin ni ah hian he Nazareth Isua in a mite min rawn kan nawnna ah hian zak hman kan ni lo va, kan dinhmun chhuang hman kan ni lo. Niminah helai boruak a thih. Ka thinlung a lo lut zawk mai chu Anania leh Safari Pathian hi bumzia reng a ni lo tih hi ka thinlung a lo lang zawk mai a. Chuvangin vawiin ni ah hian kan hmui kawngka erawh hian chuan kan nihna leh kan dinhmun te sawiin mipui hmaah kan lo au a ni thei e. Lalpa hi bumzia ni tawh lo. A mite ah chuan a thik thu che rat thlak dawn in thil hriat tur a ni. Chu chu chuvang chuan Anania leh Safiri pawh enge ni ramzalna leiman chu heti zat chawi mawn te an hle phu a. Lalpa hi kum chi ni lo vawinia hian kan nihna dinhmun hi kan dinhmun angin Lalpa hi pan zawk ang u. Chuta tang chuan ngaihdamna kan hmu zawk ang. Chuvang chuan vawinia hian kan nihna dinhmun inhliah khuh chunga Lalpa belh tum hi Suammang te tawk ang khan suammang kan tawl a awm khawp mai. A lawm tawh khawp tak tak a ni. Vawiin nangni pawn sawi ula he thutlung kawng kan zual Lalpa tih thuchhiatna leh a phuba lak nei sawi turin hre teuh tawh in ka ring. Chuvang chuan vawiin ni ah hian i fimkhur ila Lalpan min hmu min thlir reng a ni a ti a ni. Kei mi chak lo ber mai hi ka duhtui ve em em a, he thlarau zin kawng, he thuthlung kawng ka zawh ve na ah hian a fim pawh ka fimkhur a, a um pawh ka um nasa a, tute hi nge Lalpa biak thin ni, tute hi nge Lalpa thlana leh ko te chu tih hi ka chhui ve nasa em em a ni. Chutiang chuan Sangni 15 ah pawn ka chhuak a, vawiinnia chuan nachin an tih ang khan engtik lai mah a A phone ah pawh in be ngai lo. A Pu Chhuanawma nen nikum December thla vel ta ngai in tawng nawlh mai a, kawchhunga naute a blood group in ang ve ve a kha chu tihian kan in suih ta chat mai a mak ve khawp mai a, tihian a in zui chho ve ta chu a ni a. Engpawh ni se langin chunglam remruatna tel lo chuan mihring mai chuan engmah a tih theih loh. Kan inkarah hian remruattu a awm a ni tih hi a chiang tawh a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian chung lo chat lovin ti hian kan duh vang pawh ni tawh lovin ko luina aw ang tiat hian chawin chak lo tih pawh sawi lei thei lo khawpin kan kal a ngai ta a nih hi. A lawmawm letling ka ti a, keini ang mi ṭawp lutuk, mi tling lo lutuk Lalpan he rawngbawlna tlawmah min han hnuk lut ve hi ka ngaihtuah chian zawh Pawh he ban kaw kalh malsawmna dawngtu tur, fatir malsawmna dawngtu tur ka ni tih ka han inhria hi ka lawm em em ringawt mai a ni. Chuvai ka nupui ka fanau ten min lo phatsan vek pawh ni se langin kei chuan he ka lawmman dawn tur zawk hian min hnukna a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian thir i langin Lalsawna chu Pathian hriat thih ngei a ni e. Niminah kan sawi tawh, inthawihna aiin thuawihna pawimawh zawk kan ti a. Lalsawna chu Amalek ral do turin Lalpan a ti a, a history kan hria ka sawi chip chiar dawn lo, nung tawh phawt chu va ti hlum vek rawh a ti. Vawiin ni ah hian kan hriat tawh hnu mah ni se langin i ngaihtuah nawn leh ang u. He thuthlung kawngah pawh hian Lalpan thuthlung puan min zawn a ni. Vawiin ni ah hian. Inneihna puan sin lo tih pawh ka fiah chho ve ta zel mai a, ka lawm khawp mai a, he thutlung puan sin lo ngei hi an lo ni ve dawn tlat ta mai ni tih pawh fiah tawh a ni. Chuvang chuan. Chu thlarau hriat thih ngei chu nang leh kei kan ni e. He thuthlung puan min zawn tawhna ah hian nung dawh phawt chu va ti lum vek mai rawh tih thu pek a nih laiin Lalsawla kal ta. Nung dawh phawt Va ti lum tur a ti nih laiin Pathian thu pek ding sa kalsanin ama chhia leh hra-hriatna thiang a rawn chiah. Thutlung mite kan buaina tam tak pawh hi kan ngaihdan kan pawm dan mi nu chunga bawh run te enge ni kha inkhur bing tih te tiang te Pathian thu nih ka ring lo tawp mai ni hei. Nain lo tih pawn lo ti mai mai rawh u, nakinah ka haw hnuin duh leh min rel hrep anga a pawi ka ti lo. Hei hian kan kawng an dai nu lutuk a chu chuan min ti chhe lutuk a, kan ngaihdan, kan pawm dan, zu nena Pathian han fak te phei chu thil tih chi reng reng ah ka ngai lo. Chuvang chuan vawiin ni ah hian zu nena ti lui min dodal tlat ti suh ti suh. Ka ti ngawih ngawih pawh a, ti lui. Zu aia squash kan sem dawn lawm ka u min tih hman tu te pawh vawinia chuan ka thu pek a awi lo vangin chhui tur awm tawh lo aw, chhui tur awm tawh lo, a la dam chhui tur awm tawh lo, chui chu duh tawk ang u. Chuvang chuan vawinia Lalsawla pawn Lalpan ti lung vek rawh tih a ngaihdan a va hmang ta chiah mai a. Umm, inthawi hun lai a ni. Ram thisena inthawi hun lai a ni. Chebawng thau tha tha, beram pa thau tha tha chu ama remhriatna leh finna rawnin a hawn ta a. An lal ber Agaga pawh chu that loin zu hawn a mawle. A va huai e aw. Tunlai Paul ram kohhranah chuan Saul-a hi an pastor ni ta selangin khatianga Sebawng thau tha tha beram pa enge ni Lalagaga rawn hawn te kha an fak tluar tluar ang. Pastor Saul-a chu a va han beng var a va han fing tak ni e. Lalpa hnena inthawina tur thovah kan mamawh lutuk a, hetianga remhria leh fing taka Ti ral lo a rawn hawnna chang a hre chu Pastor thlarau mi tak a ni an ti a. In ngaihtuah ngai em? Chu chu he lama an thih vek tawhna boruak chu ni. Pathian thu ding reng hi thutlung fate pawn kan theihnghilh a lo awm, ti hlum vek rawh tih laia kha hre chang tawh lovin mihring remhriatna leh chhiat leh hrahriatna thiang hmanga Lalpa rawn tawh lo a thil tih zawk khan fak ta a ni. Chu tak chu ni vawiin ni ah hian inthawina lamah kan tlan a, kan au leh zawk ange lo hrethiam rawh u. Indili tho pawh an ropui a in huaisen e kan fak khawp mai. Nima sialangin thil tihah inthawina ah Lalpa lawm dawna an hriatna ah thuawina tel si lo an thil tih hian mi tam tak an hliam ta a ni. An tan pawh a la pawi zawk dawn a ni. Chuvangin vawiin hian Thuawihna leh thuhnuairawlhna nena kan nun a pawimawh ber. Chuvang chuan inthawihnain thuawihna pawimawh zel. Chuvang chuan vawiin ni ah hian chu Lalsawna chuan a chhia leh thahriatna thiang a hman chiah kha a lo kir chuan Samuela'n chu Beram pa Beri te chu khawi mi nge? E ka Lalpa hnen thawihna tur tifuiin ti rap mawle. Mima sel nge tawi zawngin aw Pathianin Inthawihnain thuawihna a ngai pawimawh zawk a, chuvai Pathian thu pek i awih lo vai Pathian pawhin Israel lam atan a duh ta lo che a hnawl ta che. A kawchhungah ram huai a lut. Chu chu ni, he Jentail pawl ram hi ka chhuah ka chhuah dawn hnaiah chu ram huai ram a nihna chu min hmuh tir a, a takin ka la hmu rih si lo va. Chuvang chuan kan ang ngawt mai a, mahni pianna chhula kha Ramhuai ram kan ti leh siah siah mai chu an haw khawp a, ka tan lah a hreawm bawk a, ka au ngam dawn lo chho mai a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian chu mahni ngaihdan a he Zoram ngei mai pawh hian Lalpa a dawr thin a tih lawm a tum a inthawina Sangsawm a tih mek lai pawh hian Isaia lehkhabu kan keu chuan in inkhawmpui ropui te, insawma pakhat Pathian ram te, A ti thla ta diah diah mai ti rawh u. In inkhawmpui ropui te hi kan hme tawh. In sawm pakhat Pathian ram te hi tui nge ka inah rawn la khawm ro ti. Isaia kha chhiar rawh u, Amosa ah te. I ta phiar phiar mai ni, an pek tam teh reng nen. Vawiin ah pawhin budget an va han khum nasa em? Vaibel chhe tam tak telin an khum a ni. Mi rethei in sakna tur leh in leh lo hmun lo ram pawh nei lo kan tam teh reng nen ti rawh u. Chuvang chuan Lalpa thinurna ber pui he ram chungah hian. Thim thuah ni an intih pawh hi ni lo thei a ni lo. A rapthlak dawn lutuk a ni. Tute nge hrem hmasak tura chu Temple ah lut ula a tual a awm upa ho ah khan tan rawh u. Pakhat mah chu a suh u, pitar putar pawh chu a suh u. A rapthlak dawn a nia. Chuvang chuan vawiin ni ah hian mahni ngaihdan a lal sawlan a tih ni tang chen lalin a hlawl a, chuta tang chuan ram huai a kawchhungah a lo awm ta. Chuvang chuan la hriat thih thar a piawn la Davida hnenah hriat thar thihin a awm ta. Vawiin ni ah hian mi laklawh in awm a nih pawn dim miah lovin a rawn sawi chho dawn a ni. Lal Davida chu a piawn hun sarih hriat thih, hun ruk ram a ral kan ti, hun ruk leh hun sarih inbuah thuah tunah hian kan awm kan ti a. Chu Lal Saula hun ruk rama chu ramhuai ram a ni tawh a, hun sarih Lal Davida hriat thih ram a lo ding chhuak a, nimahsela hun bial a kim loh avangin chu chuan Lal thutthleng a la luah thei si lo va, hun sarih hriat thih zawka chu ramhuai Lal hlau a tlanchhiat a ngai rih tlat. Chu chu ni tunah hian huaisen pawr deuh a kil khatah kan tlanchhiat reng hlawm chu ni. Kan thut hmunah chuan kan pawr khawp mai a, heng ho lakah erawh chuan kan la kimki viau rih a ni. Chuvang chuan Lal Davida chu hriat thar thih nia ni se, a tana hun bial a kim loh avangin, Lalsawla'n Lalthutthleng a thut a, khuangpui leh khuangte nen, musical instrument nen an la ri buk buk lai te hi kan hrethiam lo a tam takin Lalpa pawlna leh awmpuina nasa tak chang angah kan la ngai a ni. Chu chu kei pawhin taksa chenna te, tawng hriat loh te, Hallelujah Amen ram te nen an la ri buk buk mai si a. Rinhlelhna pawh ka nei ve nasa em em a ni. Kelkang harh vang lai khan mihlim ho an kal a, pawl chhuak ho an kal a, Puiles i kal ve tawh em an ti a, kal lo ka ti. Keini pawl chhuak ho kelkangah kan kal ve a, kan thlarau chan hi khaw ro em em mai a, tawngtai hla cham tur pawh kan hre ve lo, ni ho hi Pawlram ho hian chhah em em mai a, Bingbi leh tan Amen a, an dawng nasa em em mai si a, kan chan ram hi dik lo zawk a ni lo maw tiin zawhna min rawn zawt fo mai mihring hovin. Lalpan kal kha min phal hlei thei si lo a, tawp tawp ah min phal hnuah ka han kal ve a, chuta ka haw hnua Lalpan khilai kel kang ram mihlim leh lam kha tiang thil pek He thuthlung kawng zawh ve tawh lo, khawvel chhinchhiahna laka ui re tawh te, Lalpa laka ui re tawh te, khatiang ang chi ho chan rama kha nula thianghlim sawm hmang hian fiah takin min pe ta a ni. Nula thianghlim sawm kha an thianghlim alawm, khawnvar an chhia maw neitu hmuak turin an kal tlang theuh alawm ti rawh u Vawinia hian. Vawinia pawhin helaia thu te hian kan khawnvar chhit chu la inang pat mai thei. Nula thianghlim sawm khawnvar chhit kha rinna avanga khawngaihna chhandam thutlung Pathian thu a kha Thlarau Thianghlim baptisma kan channa chumi chhandamna kan channa khawnvar chu kan vain kan chhit a ni. Kan chhiamo neitu huak turin kan kal a. Kan muhil tlang ta theuh a ni. Tah chuan mo neitu a lo thleng a, a thawm a rawn rik chiah chuan nula thianghlim sawm te chu thianghlim sawm a tih hi theihnghilh miah loh tur a ni. A rualin an harh leh vek. Mo neitu thawm, He khawvel hian tunah chuan lei lam ri leh chung lam ri kan ti a, mo neitu thawm hi rawn ri mup mup tawh mai ni. Chu mi ah chuan nang leh kei khawnvar tui chhit inang theuh chu kan harh rual leh vek. A dar thlalak loh tur thlalak tur an tiat tlang av a, mi chhe te te kawtthler ah leh dai ah zawl nei te nen lam an av a. Chuti mek lai chuan hriattirna kan dawng theuh kan vai kan harh rual vek. Nimahselangin mo neitu a lo thleng a, pangaiin a spare an nei tlat mai kha a mak khawp mai. Panga dangin an nei lo kha muhil tlang reng si kha a fiah ta khawp mai a ni. Tah chuan a tui spare nei a te chu mo neitu an zui nghal a, Beram no a kalna apianga zuitu ni kha a hlu dawn tawh a nih chu. Chutah chuan An zui nghal a, in an lut a, kawngkhar an kalh nghal tih lai tak hi a ni. Chuan nula thianghlim so si, khawnvar tui spare nei lo, chi eng ve thin tho si spare nei ta lo a te kha a zuartute hnenah kal a lei turin an ti a, chu kan ngaihtuah thiam ta em? Mo neitu a thleng tawh a. A tui spare nei te nen chuan inah an lut a, an inkhar hnan vek tawh. Chuti chung chuan khawvelah khawnvar tui lei tur a la awm. In hrethiam tawh em? Zirtir pawl ramah khan khar hnan tawh. Khar hnan tawh Pathian thu nih chu an va lei ngei a, an rawn inchhi eng ve leh bawk a, kawngkhar chu an rawn kik a, Ka pu, ka pu, kawng min hawn rawh. Nangni thil sual tih teuh ka hre ngai chu pawn khawti min chan a ti mai ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian he khan ngan tawh Pathian thu vawiin ni ah hian chu rinna vang khawngaihna chhandam thlarau hriat thih kan dawn hnu ah hian he thuthlung chhang leh loh leh tharna Israel khawmualpui ah hian mi a pian nawn chuan thu ho reng si khan Kan harh rual anga a tui spare nei leh nei lo kha anni chuan min hre miah lo nge ni chuan ka inhre kar dawn a ni. Hei pi tlangin min hrilh a hmuh lai am veng a hawn pa pakhat thlarau mi chutah chuan a fiah ka ti em em mai thil tak tak a ni a, thlarau mi thutlung mi a boral a chuan hei pawl tam tak pawh an boral a, vanram chahbi kha an lo keng theuh mai a. An inkar put mai a, an chahbi kem chu a in ang vek a vanram chahbi tura kha chuan chung press lama kohhran secretary te khatiang ang te pawh khan chu vanram chahbi chu hawn an han tum khan an hawng thei miah lo. Chutih lai chuan chu thuthlung pawl chhuak pa te a chu a lo kal thet thet a, an chahbi ken ang tho kha a nia, a va her a hawng ta mai a, lut a khar ta daih mai a tia. Chu chu thil tak tak kha a ni tlat mai ni. Chutah chuan chu Presbyterian Kohhran Secretary chuan zawhna a siam ta nga tinge keini kan chahbi nang vek si kan hawn ve theih lo ti. Nangni chahbi kha chu a hlui a nia ni chu thar a ti. Chutah chuan a fiah em em a ni. Rinna avanga khawngaihna chhandamah chuan thlarau hriat thih kan dawng tawh. He Ephraim Israel chhang leh lo tuifinriat nawhchi zuar tuifinriat tui tam tak chunga thu atanga leh khawmual a Israel leh chhuahna muala ding chhuak a te hian tu chu chahbi thar zawk chu kan kawl ta a nih chu. Chu chu ni. Chuvangin vawiin ni ah hian ding ho reng si khan ka inang dawn lo. Khum pakhat a mi pahnih mu tih te, a buhraw sawmna tih te, chu chu ni. Chuvangin vawiin ni ah hian nang leh kei kan van neih zia te, kawt lai anga in thu khawm anga an hmeltha zawk mai thei a, an lo nalh zawk mai thei a, nimahsela keini chu chahbi thar kawltu kan nih hi ngawi reng hian in duh ve hliah hliah mai tur a ni. Chuvang chuan chu ramhuai ram tia kan tih hnuah chuan leh kelkang harnaah chuan kan au ngam dawn lo deuh ta mai a. Nimahse, kelkang harnaah chuan kohhran an leng khawm a, tuman ṭin thei ṭhin lo va. Chutah chuan Dasawm pakhatah kan nun lo tlan phei teh, hei kan fanu hi ngalrekah ramhuaiin i a man a nih hmel na ti a, a ṭe ṭe a, lamtualah hei mihlim rualin ramhuai hnawh chuan tum a. An bei an bei mai an rawn chhuak thei bawk si lo rawn tlan phei rawh min ti a, kei ka inkhawm ngai tawh lo ni. Chumi zana ka tlan phei chu pui ve tak a ni nawm dan chu maw. Vawiin Lalpan a siper hi min tem tir ve zeuh zeuh thin a, a nuam a ni. A famkimna kan chan hunah phei chuan ropui dan tur zia hi chumi zana kan tlan phei chu Silipar nen nia ka tlan phei ni. Nu ho, inkhawm luhna lamah khan lut a, an lo lam mup mup mai. Lam tualah chuan ka fanu chu mihlim pakhatin a mal chungah a lu a a nghat a, an lo pawm a, a awmah hian Bible an kem phel a, an bel bawk a, Isu, ka hmangaih che ti rawh tih tir an lo tum a, nia ka ah control tu awm si a. Ti thei reng reng ri rawk rawk mai ni. Tah chiah chuan kei chu Pathian venna ka lai khan lian palian hi ka niin ka hre mai. Lut phei thang thang tawh a ni. Min zirtirna dik lo keng mi extreme an tih kha lut phei ta a. Chuan ramhuai ka hnawh chhuak thei tih ka inhre lo kei chuan. Mahse Lalpa zawk a che a ni. Chuan ka va pan phei a, la mup mup a mihlim ho a kan Pawl ram kan awm lai chuan heng ho hi bak hi chu vanram an kai bik lo tih tur ho kha ramhuai hian an thawm phei mah mah ngai tawh lo. A chhan chu an hlutna zawng zawng an chakna thuruk kha Setana nen an hral vek tawh. Chuvang chuan Samsona pawn a chakna thuruk chu a sam a nih avangin Delili mal chungah a hral avangin Chakna reng reng a lo nei tawh lo, chak emaw an la inti. Chutiang chiah chuan vawiin hian kan unaute pawh chu ka fanu ka chhunga ramhuai chuan engah mah ngai lo Isu ka hmangaih te tirawn tih pawn ti thei bawk si lo a, kei kan. Zawt a chuan a ngal kha maw na tih ka ti tuma'n min chhang lo a, kan nun min hrilh tawh vangin a ngal rek pahnih hian ka kut pahnihin ka zu vuan a, a mal pe thleng hi ka met chho va, mithi ang hian an leng awr mai a zawi hnawk a, a rawn harh ta a ni. A kawng chungah ka kar a, tihian biakinn chungah chuan ring tawkin hnehna kan puang ta a ni. An rawn ṭe thawt thawt a, khatiang ang ṭawngṭaina kha kan mamawh a ni, an ti a. Puelesan kan inkhawm hi lectern atang khan min ṭin mai rawh se an ti a, an inkhawm chu lectern reng a va ṭin ta a ni. Chuan pawl chhuak ngam lo, thutlung atang tlat mai nu pakhat a awm a, chu chuan kha Pathian hnehna thil tih theihna a rawn hmuh khan nuam a ti ve lutuk a, biakin tual kan chhuak hi rawn kaih kuah Pueles ti khan chuan thutlung mite hi heng ho hian min hmuhsit lo deuh tawh ang ti rawh a rawn ti. A thazar hnuaiah pawh hian nuam kan ti male. Chen chilh law law mai la nuam tur hi a nia. Chuvangin ti ek uk hei chu nula pawh va nei duh viau mai la ti ek uk kha chu nei ngaihna pawh awm tak tak lo. Chuvang chuan Vawinia hian Lalsawla chu chutiang dinhmun chu nia mahni ngaihdana Lalpa rawngbâwl tlat Lalpa tih lawm tumtu a ni. Chuvang chuan Lalpan a hnawl ta law law. Chuan a chhiah law Lal Davida hriat a thih a hun sarih Lal tura buatsaih lo ni ta. Nimahselangin a zin kawng ve thung chu hun ruk pa chuan a ngai thei si lo va, ti lum a tum char char a, a mutna khum nen lam a inah zawn lut a, thah ah te pawh a vau a ni. Lal Davida tan hian Awm ngaihna awm lo, Lalsawla fanu nupuia nei bawk si a, Lalsawla ram chhungah himdam a awm ve hram hram a tum a, ramhnuai leh puk a kal pawn a um char char mai bawk si a. Vawiinniah hian pawl chhuah lo thuthlung mi in awm a nih chuan lo inngaihtuah chiang rawh u. Lal Davida hriak thih hun sarih hriak thih hi indawng a nih takzet chuan Lalsawla ram chhungah hian hipna a awm lo. Ramhuai huat thu a khat kan nih tawh avangin ramhuai min ngai thei lo va, min um chuan min tihhlum a tum tho tho. Chuvang chuan hun sarih hriat thih dawngin tia hun ruk ram chhungah i thu ve kuk reng a nih chuan ramhuai pawi la sawi ve phak lo ve, lo in en fiang che. Ramhuai pawi kan sawi tak tak chuan kan pawl chuan mah pawn keite hi a min nasa ve ka nia, Lalpa min hruai dan hi a ka sawi tawh kha. A chang leh Keso i sai i har an tih chuan ka ha mai a, khuangte nen kawt lai fan a ngaih leh ka fang ve mai bawk a. Chuvang chuan vawiin ni ah hian mi laklawh a awm theih lo va, keini te chu thu kan sawi ve thin te pawh nilai zanah te pawh chair atang te thu rawh thu rawh tih hi ka hlawh fo a ni. Mahse Patet a ni lo a, thlarau a insualna a nih avanga ka ngam ve tlat thin a palian pui pui kha. Chuvangin, Davida virvawm te hi tha reuh thin a maw? Palian pui pui va kik tluk ruah awlsamna ber a nia. Tha inbei dawn chuan keini tan chuan tumah kan zuam ngam ve na. Chuvang chuan vawinia pawhin inzingah ri pawp pawp ve chi ta hian power a awm thin alawm. Chu zawk chu ni. Chu virvawm te chu min pek thin avangin vawiin mikawlh leh thil ti thei vawm thlukna tur pawh min la pe dawn chauh lehnghal. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Chu Lalsawla rama intang reng thei a nih chuan Lalsawla pui in la sawi fak lo ve. Lo in en nawn ula, a tlai hma hian chhanchhuahna lawnga kan nawnna hunah hian chu a thupek chu lo awi rawh u. Kan nawn leh hman in nih tawh pawh ka ring lo. Chhanchhuahna lawng a awm laia inzuang chhuak lo a nih chuan Titanic lawng kha eng ang pawn ropui sela a pil ruai ruai a, a chhunga chengte an thi vek tho a ni. Chuvang chuan vawiin ah hian he kan nawnna ah hian in lo zuan chhuah ve ka duh ngawih ngawih a, pawl chhuah thu min la pe ve lo tih Changa min la hriat tir ve lo, ka duh tuia Lalpa ka rawn in lo ti a nih pawn hei zo zai hi rawn ngai lo in an chhuak tawh in en turin. Chuvang chuan vawiin ah hian rawn duh suh u, ko tel ve miah lo Lota fing lutuk. Abrahama Lalpan a ko a, a ko tel miah lovin Lotan a zui ve ngawt, a phenah malsawmna thuruk a awm tih a hria nih ka ring tlat. Chuvang chuan Lota nen hei zui thui khawp mai. Kanaan ramah an lut tun zel, chuta tang pawh Aigupta an chhuk thla leh. Chuta tang pawn ram a then hnuah pawh Lota chu Sodom leh Gomorrah ah pawh Lalpan a hre reng a, a chak loh teh reng nen Mapa te pawn a Pathian thusawi chu fiamthu tawh ang leka an ngaihtuah kha Lalpan a zak a chelin a lal a chhuak tu sin. Chuvangin min hriattir ve lo, ti dut dut reng lo ula, Lalpa be ei hawt si lo pawn chhuahna tura biak ei phek tum kha Engtik lai mah be ai be ei mang lo khan pawl chhuah tur ah phei chuan be ei hauh lo ang. A chhuak tawh te kawng en mai rawh u. Chuvang chuan Vawinia hian chu chu a ni. Chuvangin Lal Davida kalkawng chu Lalsawla ram chhungah him tum el tiang mah se langin ramhnuai leh pukah pawh tlangkarah pawh um zel avangin thih a duh bik si lo va. Kan chanchhiat zia hi maw Rihanna? Chanchhiat zia hi chutah chuan Lalsawle min la that nge nge ang tiin hmelma ram Philistia ramah a zuang lut ringawt mai a ni. Vawinia kan dinhmun kan zin kawng hlim thla a ni tlat a ni. Chuvang chuan hriat thih mah ni se a chan chauh zia hi ramhuai lava an tlanchhiat hi Lalpa hriat thih tanah hian a tlawm thlak lutuk. Nimahsela kan hun a la thleng rih lo. Chuvang chuan insum theihna te, dawh theihna te hi kan la mamawh ngawih ngawih a. A thil tih theihna te chu pek chi kan la ni lo reng reng a, Lalpan hun bi siam hma khan kan kawk thal fur mai anga Lalpa ropuina hmuh hma hian let theng thung mai ang tih kha a lawm duak lo. Chuvang chuan vawiin ah hian Lal Davida chu hriat thih mah ni se hmelma ram Philistian zuang lut ngawt mai a dam duhin an va han man rang teh reng em. Aw hepa hi manah Lalsualan a sang a sang, Lal Davidan a sing a sing a that an tih kha a nih hi. An tia an lal a kisa hnenah an hruai a, a ni thih hlau lutuk. Tu hian chuan tap loin ka sawi thei ta a, ka khawngaih lutuk Lal Davida hi. Ṭhiak thih ni si, ramhuai lal hlau a tlan chhe bawk, thih hlau lutuk. Dap duh si lal a kisa hma an an hruai lut a, mi ang lo anga an aa der vel a chil phuan an ti tla vel tur kha ka ngaihtuah hian a nun a va han chek tak em. Chu chu ni, chu zin kawng chuan a mai lova, chuan Vawinia mi laklawh chung pawl chhuak lo, Vawinia pawh helaiah khawmual rawn dap ve fuai fuai ho, tuifinriat lama kir leh tur te pawhin awm thei e. Na lo ti miah zu in liampui na hi tlangval liampui tuar kha vawiin ni ah hian Lalpan a tuam dam tur chuan a van tirh ko te rawn tir tih lo hre rawh u. Chuvang chuan chu liampui tuar tuam dam tur chuan Lalpan a mi te rawn tir mek a. Chuvang chuan tunah hian Jonathana Lalsawla fapa ramhuai luhkhung ni ve kher lo Lal Davida a pa in thah a tum tih a hriat a, Ramhnuaia ruka a pain tha tum dan te pawh hrilh ru vek a, thuthlungah a luhpui a, a ṭahpui hluam hluam a ni. Vawinia hian kan unau tam tak te pawl ram aṭangin he thuthlung hi an tuipui hle a, a ṭah te pawh min rawn ṭahpui ve hluam hluam a. Nimahsela Jonathana chuan Lal Davida kalkawng kawtthlerah leh daiah ramhnuai leh pukah kal tur chuan a zuam si lo va, Ṭah hlim hlawp a kha a nuam ve a, ṭah hi nuam a nia ve hlep hlep a, lungai han ṭah te leh lawm a ṭah te hi ṭap ve luam luam a, a pa ramhuai sum tualah bawk a kir leh ṭhin. Chutiang ang mi laklawh in awm a nih pawn vawinia i lum chuan lum la, i vaw chuan vawt law law rawh, vawt si law lum si law i awm ka ka ta ka chhak chhuak dawn che a ti a, kan Pathian thu chuan chuvangin i him dawn chuang lo tih ka hrilh duh che. I chhinchhiahna lak lo vanga ringawt khan i him dawn chuang miah lo. Chu Israel khawmualpuiah chuan piannawnna i pian chuan si lo chuan vawiin niah hian i tan himna awm lova Zentel tui let hunah chu tuipui chuan a chim pil vek dawn che u. Chiang lutuk, Lalsawla leh Jonathana chu an pafain ral an zu do ta lawm. Jonathana chu thuthlung a tuipui a, Lal Davida ṭahpui lo. Nimahse ramhuai ral dona a kal ve a, an pafain ral ramah zu thih dun der kha. Chu chu ni, vawiin hian kan awmna location hi a pawimawh lutuk ringawt mai ni. Eng dang a ni lo, tam tak hian chuan chhiatni thatni a mawi loh hla. Thih nia puitu mawi lo hla, inneih nia kut hruitu tur buai. Buai duh chu a awl lutuk in kut hruih tir te hi kei ve pawn ti ngai miah lo pawn mi ka in kut hruih tir ve fo a, mi thil pawh an vui ve tawh mai lo hei mi tih hrul ah. Chuvang chuan khati lam kha a ni lo. Vawinia hian kan dam chhung kum hi chhiar ang u. Kum 70 changna avanga kum 80 a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai. Vawinia nang leh kei hi kum 50 kan tlin chuan khawvelah hian nuam chen tlak pawh kan awm tawh lo, kan uai thla zar zar tawh mai ni. Chuvang chuan kan hun thu hi ngaihtuah ila nun humhim duh te hian kan chan dawn a ni. Chuvang chuan vawinia khatiang ang milak loh Jonathana number kan han tih fo ang zinga awm te pawn duhthlang fel thuai rawh u. A chhan chu hei vaccine avang te pawh anianga kan ramah hian chhiat thut thutna leh boral thut thutna te hi tam em em a ni. Lalpa thlang fel man lo hian mual kan liam ang tih te pawh hi a hlauhawm a ni. Chuvang chuan he kan zin kawng hi a na mai lova a hrang a, kan la zawh ngai loh a ni. Kha kha thuma. Ka thupui zawk a chu vawiinah chuan hei hi a ni. Amaherawh chu aw ni thum hnuah chuan hotute chuan riahnawn chuan fang vela mipuite hnenah chuan Lalpa in Pathian thutlung bawm chu Levia chi puithiamten an zawnin an zawn in hmuh hunah In awmna hmun theuh atang khan inzui nghal tur a ni. Amaherawhchu nangmahni nen inkar chu tawng sang hnih vel ni rawh se. Tun hmain he kawng hi in la zawh ngai si lo va, kalna tur kawng in hriat theih zawk nan va hnaih lutuk suh u tiin a hrilh a. Tun hmain he kawng hi in la zawh ngai si lo va, a ti a ni. Chuvangin kha kha keimah thupui ber zawk chu a ni a, marawhchu sawi rei lo turah ngai ta ila. Israel Israel fate Aigupta ramah Josefa hrelo lal an lo awm takah khan an ti duh dah ta in hria e history tawi zawng hi ka sawi tawh ang an ti duh dah ta a Josefa hrelo lal lawm vaiin an rum ta an rum thawmin lalpa beng a lo thleng a Mosia leh Arona tira hruai chhuak ta a ni. Chuvangin he ramah pawh hian thlarau thianghlim zeizia pawh hrethiam tawh lo. Theologian leh rawngbawltu he ramah hian Setana leh a pawlten rorelna an rawn thut tawh avangin chuvang chuan Josefa hrelo lal an lo awm takah chuan a chipui te kha tih duh dain an awm ta a ni. Josefa a dam lai chuan kha Aigupta ramah khan zalen leh hlim takin an duh hawi hawiin awm thei. Tun hunah hian he rinna avanga khawngaihna chhandam thuthlung kan chen vang laiah khan chuan khawngaihna thuthlung kan chen laiah khan chuan hlim tak leh zalen takin a tuate pawh lengin kan tal thin a. Nimahselangin tun hunah chuan Kum sangni Pathian thu chu a lo ral tak riai riai avangin vawiin ni ah chuan chu hun chu a rawn inthlak thleng tak avangin chu hun inthlak thleng che thiam lo, thlarau zeizia pawh rawn man thiam tawh lo, hunpui inthlak thleng pawh hmu thiam lo te, sakhaw hruaitu te an lo thut thup tak avangin a mi Israel te chu chun sal tanna laka ta chu hun bia lo kima Lalpan lak chhuah duh tawh si a, chuan rum thawm chu hriain Vawiin nia Lalpana mite tute zirtir mah ni lovin thlarau a hriattir nain mual tin leh tlang tin atangin kan lo chhuak khawm ta ṭiam ṭiam a nih hi. Chuvangin tun mai leh kawng hi la zawh ngai si lo a ti a, tun hma kan kawng zawh chu kawng zau ruau mi zawng zawng a ram a ram chhandamna tur lengkhawpa Pathian thua kha a ni ta a, tuna kan kawng zawh taka hi chu a zim ta em em mai a. Thlan te chauh kawng a lo ni ta a, Israel te Pathian thu chauh mai a lo ni ta si a. Tuifinriat Pathian thu kha a tawp chho tawh a, khawmual Pathian thu, Israel Pathian thu chauh a nih tak avangin khawvelin a hrethiam tawh lo a, kan kawng zawh laia chu zim ta em em mai ni. Chuvangin chanchin tha Mathaia bung sarihah chuan kawng ka zimah chuan lut rawh u a ti ta a ni. Vawinia chuan kan kawng hi a zim lutuk tawh a, kal thiam a har em em a ni. Lalpana mi Israel te rawn hruai chhuak ta chiah mai a, tuipui sen kamah tuipui sen avangin an lungngai a, an mang ang a, hlim taka an chhuah laiin keini pawh hi vawinia chumi. Tuifinriat atang kan han chhuak chu hlim leh lawm takin kan chhuak a, thutlung kawngah Lalpan thil ropui tak min tihsak leh min hriattirna avangin lawmin Amen kan pe a. Nimahsela kan beisei ai chuan a kawng hi a lo a lo hrang si a, a lo zim tawh bawk si a. Chu miah chuan dan chepin kan han awm a, tuipui sen kamah. Nimahselangin vawiinniah chuan tuipui sen kama an din an bang an lai ber pawh khan Lalpan hmelma Faro sipaiten an khawih theihna miah lo turin mei leh chhum dingin a hung tlat a ni. Nang leh kei hi kal ngaihna hre lova, hmalam pan ngaihna pawh hre lova, mawngah kan ruma kan ṭah mek lai hian Lalpan hmelma ten kut thak nawih nana min hman lohna tur hian a thlarau thianghlim hian nang leh kei hi min humhal tlat a, chhandamna bangin min hung a ni. Nachin a hla kan sak te kha ropui ka ti khawp mai. Chuvang chuan Chu tuipui sen pawh chu chuan hmelman mahni ti mang ang tu thin te kum khua a an hmuh nawn leh ngai lohna tur atana Lalpan a lo buatsaih zawk a chu a ni. Chuvangin vawinia kan lungaihna leh kan manganna leh min ti mang ang tu te zawng zawng hi kan hmuh let loh tawh lohna turin Lalpan kan hmaah hian thim tak mai a chu min dahsak dawn a, chumi kan kal tel ni ah chuan chung chu kan hmu ve tawh dawn bik lo a ni. Chuan tihian Lalpa a thik thu chi tir tir a tawi zawngin tuipui sen an han kan a, tawi zawngin Sinai tlang an thleng phei ta rup mai a, Lalpan an puitling tawk tawh a ngai a niang. I kiangah ka lo kal a, ngaih la tham i ni ta a, ka puan ka zawn ta che a, thuthlungah ka luhpui ta che, ka tai ni ta e ka ti a ni, a ti a ni. Chuvang chuan tuipui sela an kan meuh chuan Israel fate tanah pawh kir leh na chance awm tawh lo a, hmelma han hmuh let tur pawh awm tawh lo va, Lalpan thuthlungah a luhpui ta Sinai tlang danin a hung ta rup mai ni. Kawng a zim tawh khawp mai. Kan zawh ngai lo, kan zawh dawn chauh a, thuthlung puan Lalpan min ban hnuah chuan kan chungah hian thik thu chhi a ni. Hei kei ve teh lul hi Saiha ka va awm lai khan dawr pakhatah dawr nei tunu khan Lukha teh Lukal teh kan pa nen kan sawi a, tawlh loh puan kan zawrh sawl hi i ta tur a ni tih an dawrah min lo ban ve ngawt mai. Ka mittui hi tla zawih zawih mai ni. Min ban dan ki kha ka ngaihtuah thin a, kei a dawn turah chuan tawlh loh puan sawl ang hi nia mawi ang reng deuh mai, inchei nan pawh hmang ila mawi tho in ka ring. Chung chu min han ban ve a, Vawinia chuan Lalpan nang leh kei thuthlungah min luhpui a, thuthlung puan min han zawn chiah chuan a thik thu chi a ni. Chu chu ni Vawinia hian chu thuthlunga Lalpa nena luhnaah chuan nang leh kei hi thuthlung puan Lalpan min zawn tawh em? I infiang u. Chu thik thu chiatna ruamah chuan kan la lut lo a nih chuan tan i la sauh sauh ang u. Vawinia hian Duh duh zalen taka kan sawi thei a, kan pawt a, kan ti vel mai mai a, lalna leh thuneihna kan inchuah kan tih kual vel mai mai chhung leh kan intih neuh neuh chhung hian Pathian zia a ni lo, Lalpa zia a ni. Pathian thuthlung dik chu kal nguk mai ni. Chuvang chuan thik thu chhe em em tawh kha Sinai tlang an han chhuahsan atang phei chuan Lalpan an phunchiamna reng reng ah ngaihdamna pakhat mah nei tawh lo. A thiam kawk kawk mai ni. Umm, tawi zawng hlirin aw, ding rei tawhin ka hria a. Tah chuan Jordan lui an kap dawn nai ta. Joshua chuan, Vawinia hian tu rawng nge an bawl dawn le? Kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng chauh a ni kan bawl dawn ni, a ti. Chuan in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ti ta rup mai ni. In ti thianghlim rawh u, a ti ta. Le, vawinia kan kawng a va zim sawt em? A tirah chuan Zential pawl ramah chuan zalen takin mi zawng zawng a ram a ram, tunah pawh ramdung leh vangfang thenkhat chuan a ram a ram a hnam a hnam chin chin a la leh lo pawh chhuah leh chhuah lo pawh mi zawng zawng chhandamna an lau mek ti rawh u. Nimahsela keini kan Israel Pathian thu a chu a va zim tawh teh reng em? Chutiang a ni tawh lo, a mi a hruai chhuah te kha Khawizu leh hnute tuiluang rama tiamah Lalpan hruai thlen ngei ngei a tum. Nimahselangin vawiin ni ah hian phun chiar te Lalpan a dim dawn tawh lo nih chu thlaler ah a ti hlum zawih zawih tawh mai ni. Tun hian thlaler kan lut chho dawn tan pawh a ni mahna. Chuvang chuan vawiin ni ah hian ka hriatna dan ka hriatna dan tih loin Lalpa min hriattirna dan zawk hi tum ding ila. Inngaihtlawmna leh thuhnuairawlna nen Lalpa aw hre thei tur hian nitin Lalpa makun hi a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan He thuthlung puan min ban tawh hnuah chuan Lalpa thikthu che em em an phun chiamna a ngaidam tawh lo. Chumi a nih tawh mai piah lamah chhang awm lo, sa awm lo, an tian phun an phun tui awm lo an tia. Chumi piah lamah vawinia hian inti thianghlim rawh u a ti ta a ni. In hma nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia eng nge in thlan zawk dawn? In thatna turin chu malsawmna te chu nunna te chu thlang rawh u a ti a ni. Vawinia he kan thlan dawn chuan chu nunna te malsawmna te kan thlan dawn chuan thim kal pel lo hian Jordan lui kan lovin kan kal thei dawn bawk si lo va. Chu tak chu ni, intih thianghlim a ngai ta a ni. Engtin nge kan intih thianghlim ang aw? a ti a. Tisa leh thlarauah thianghlimna kan mamawh tak zet. Thlarau danah, thlarau dana nung inti theuh hian kan nun a va inchen lo si em hlawm a na. Thenkhat ten thlarau thianghlim, eng eng nge kha, sawn thianghlim, sawn thianghlim te an han pai leh mai si a. Chu chu thlarau danah chuan a va bawlhhlawh si em? Sawn thianghlim hi takin ka han hmu tawh a khawlai hnungah. A baitu nu kha Peter Sangvar riu riu ni tawh a zawt rawh Pu Elias nang chuan i ngam bawk a an ti a. Pathian thu kan sawi te a lo tuipui bawk ka va lem chil a ka pi sawn thianghlim i pai ringawt mai hei i sawn thianghlim lah chu khawtlang in an buaipui ruk ruk hrat a ni bawk sia a va inhmeh lo ve mawle ka ti a. Nia a mangan thlak a ni thiam zel ah tang a lo chhuak a ru a tang leh a. Mak khawp mai Sangte, kha pa kha zei ve em a, kawt lai a han inhmuh te hian maw? Amen, Zion fanu an ti rai rai mai lu chungah kut an nghat a, kan chhingchhi rawm rawm ka lo pai ta mai lo mawni. Chuvang chuan he thlarau boruakah pawh hian thlarau Thlarau boruakah pawh hian kan thlarau chan hian a ngawm lo mang e. Sawn thianghlim pai thei khawp tur khawpa thlarau thianghlim pawl te pawh kha kan awm ve zel a nih bawk si chuan chung laka pawh tang pawh chuan kan intih thianghlim hle a ngai a ni. Kan thlarau chan kha chung lam atanga chhuak a ni em? Kan inngaihtuah a ngai ta. Vawiin ni ah hian Kanaan ram tum nih luhna turah chuan Lot ah leng tawh lo, koh tel ve lo Lot ah leng tawh lo. Kan hrethiam thei em? Kanaan ram tum nih luhna turah hian koh tel lo Lot ah leng ve tawh lo. A tum khatna chuan an pa fain Kanaan ram an lut a, a tum nih luhna turah chuan ramin an leng lo piah lamah Abraham-a'n Lot ah thingthlak a ngai. Le, i duh lam thlang rawh. A thlan fel ve leh Pathian aw lo kal chu en rawh le, i mittlin tawk hi i ram atan ka pe ta che tih a lo thleng ta a ni. Chuvang chuan nangmah tuna he thuthlung kawnga min ko chhuah hlim a, Aigupta atanga min hruai chhuak a, enge changchhe bang bawr taka engkim mai kan pawm tu tu a, kan kal thui tial tial a, kan thlauh then tam tial tial a, a tawpah phei chuan Aigupta atang kan chhuahpui e leh bar tur zawng zawng a zawng a thla ler a, Ei tur awm tawh lo, Lalpa chauhin a pek mana ruamah kawng zimah min han hruai lut ta a ni a. Chuvang chuan vawiin nang leh kei pawh chu mi ah chuan intih thianghlimna turah tisa leh thlarauah kan thlarau chanah hian vawiin ni thleng hian Pathian chu hmangaihna a ni kan ti a, kan inhmangaih tur alawm, kan inrem tur alawm, mahse hmangaihna chu hurna tel lo. Bawlhhlawhna tel lo a nih kha ngai alawm. Chuvang chuan chung zawng zawngah te pawh chuan ka intih thianghlim a ngai a, he inngaihna sualah te, milem biakna sa ei kawngah te kan ti ve tawh lohna turin kan hmaah kan thlahtuten kan hlimthla tan Lalpan warning min lo pe tawh kha mite ho hmang khan. Chuvang chuan inti thianghlim ro a ti ta. Thlarau lam mai ni loin tisa ah pawh thianghlimna an sawi hi ka hu phur em em thin a, vawiin ah hian tih lui nen ka sawi lo tih erawh chu dawi zep takin kan la tlanpui ve nge. Kuhva ei tun te lo awm pawn lo haw lem lo ula, tuibur mua min lo awm pawn lo haw lem lo ula, heng thu te hi tun hun atana ka sawi theihna tur atana Lalpan 93 kuma zuhmun atanga min lak chhuah khan thianghlimna min kawhhmuh tlat mai si a. Chuvang chuan khang zawng zawng kha ka chakna lovin min lo paih thlak sak hi tun hun atan hian ka sawi theih nan he Jordan lui kan kan dawn hnaihah hian chuan inti thianghlim ro le tih kha kan sawi ve theihna turin min lo buatsaih lawk a nih dawn hi tih te pawh ka ngaihtuah chhuak ve a ni. Chuvang chuan zuk leh hmuam te hi keini thuthlung fa tluka chu zuk leh hmuam tih loh tawp a. insum kha kan inhneh ber thuthlung faten. Thianghlimna kan inhneh ber. Zentel ho chuan an inhneh lo. Anni chuan eng pawh chawmpawlh in thei a, keini chu kawng bik, kawng zim, kawngka zim a nih tawh avangin thianghlimna hi kan inhneh ngawih ngawih keini ho ah hian chuan. Chu chu pawn lam pawn min te fung te pawh a ni. Kan nitin khawsak te pawhin min en thin. Veng pakhatah chuan dawrkai phat a sawi chu leiba hi pawl chhuak ho chuan bat tir tlak khawp mai. Chumi hunah kan rawn rul ang an tih chuan rawn rul thlap thlap mai a. Pawl ram ho bawk hi an rinawm lo leiba rulh chang changah tih te kan lo share ve a ni. Min ti lawm ve khawp mai a. Chu chu ni kan nun hi dikna te rinawmna te thianghlimna te kha a inhmeh ngawih ngawih a. Vawiin nia he min musit taka min thlirtu te hian kan nun a ei tur hi zawng ru ran mai ni. Chuvang chuan chu thianghlimna pawh chuan vawiin nia hian pakhat kan in chu chu insim chuan Saving siam sak cheu kan tum a nih chu. Kuhva nitin a chengza ei kha chu i lo sim hlauh chuan chengza kha inchhung ka ei tur chi thla khat chengza man lei ta la thla khat aia tam in ei tur chi lei thei dawn nih chu. Chuvangin financial campaign te pawh a ni ang chu. Engpawh ni se kan Pathian thu chuan Uar leh fanna ni lovah engvangin nge tangka in sen chaw dang ral mai u min phe phe suh te pawh min ti ve bawk a ni. Chu chu heti zawng khan kei chuan kan kai lek ve ta a ni. Chaw dang ral mai kan um a tangka kan vawm liam nem zia hi chhungkua ina kan vai a zuk leh muam kan tih vek phei chuan kan nitin vawk lang kha han theh khawm ta ila nitin vawksa kg kha kan ei zat zat thei mai thei a ni. Chutiang zawng chuan chuvangin thianghlimna keimahnia kan inhmeh hrim hrim a ni. Pulpit tlangah ka han ding a, thuhriltuin ka sen hem huam a, Pathian thu an sawi thin hi chu kei lo. KS Lalnu Zawlnei Lalmuangi phei chuan lenkhawmna ah kuhva ei chung te leh sahdah muam chunga Pathian thu an sawi chuan a kawk a, Sawi tawh suh, sahdah i muam ni kha a ti mai a ni. Chuvang chuan ani kha KS Lalnu khan tin avang vang nan harh hnuah hian thianghlim fia fia khawp mai a. Thun sawi zo chaw len khawmna te an thu a, sahdan muam a va hmuh zui phei chuan khawhna chin a thui sawi zo chu sahdah i muam a chhal nghal zat zet. Chuvang chuan vawiin ni ah hian thianghlimna pawh hi aw sawi va hun lo e min lo ti mai thei a, mahse tan i lang u. I hrisel lohna chu kan taksa awm thei mahse kan zuk leh muam avanga harsatna keimahni pawn kan tawh theih kha tam tak a awm a, khang kha Lalpan min then thianghlim sak a tum ve a, kan inhmeh lutuk a ni. Tin, a tawp nan tak takah i Joshua leh Kaleba chuan i han bei ang u an ti ta. Nunna humhim duh lo tu te ho Krista avanga nun chan huam ten i han bei ang u an ti ta a. Nunna humhim duh a te kha Lalpan hriin khalerah a ti boral vek a, anni pahnih Joshua leh Kaleba a mawi ka ti lutuk hei hi ka sawi lo thei lo, Ephraim-a leh Judah he mite unau pahnih inkawp tlat mai na. Israel fate Khawizul leh Nete tui luang ram Kanaan rama han lawi lut tur hi ni. Khuangpui leh Khuangte nen ri mup mup tuna keini pawh hi i ri reng ang u Khuangpui leh Khuangte nen hian ri mup mup ila kan lungngaih zawh poh leh thlarau muta Lalpa kan fak chuan kan lungngaihna te pawh hi puarna te chang dawn alawm mawle. Chuvang chuan Joshua leh Kaleba ina An unau ngei maiin Ephraim leh Judah ina heng hnampui ho hian hruai lut tur hi a pui a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah pawh hian kan Pathiana hian he ram thar lut leh tur hian nang Ephraim a chungah hian chuangin chu Sebawng no thun tuma la chuan ngai lo chu na chu rawn phe lul a, Lalpan a duh a ni, ropui taka Jerusalem a lu duh a ni tih ang cheu a ti a ni. Chuvang chuan chu Sebawng, aw, Sabengtung, Sabengtung no thlun chu Ephraim a ni. Chu chu rawn phelh ro a ti. Vawiin ah hian nang leh kei pawl chhuak lo kan lo a nih chuan Eph Zentel chhulah Zentelin min lo pai a he hnam bo a te hi. Chu Zentel hrui hrual chuan kan ngawngah min lo thlung bet a min lo awi tlei tawh a khawngaihna hmangin min awi tlei tawh kan puitlin tawh hnuah hun bih te lo kuma thuthlung a lo inthlak hnuah chuan Lalpan chu Zentel hruia min lo thlunna chu rawn pheluna tuma la chuanna ngai lo, chhang leh lo Ephraim-a leh thar tuma la chuanna ngai lo hian. Ka chuang duh a ni te tunah hian chu chu kan chunga chuan a duh avangin he tuifinriat chunga nawh chi zuar tui tam tak chunga thu chhuah sanin khawmualah rawn chhuakin kan chunga chuan a tum a, he khawpui tharah hian luh a duh ta ni chu ropui sin rem rem mai a. Chuvang chuan nang leh keia thuthlung phurh tur hian He Zoram chhungah ngei mai hian chu thuthlung bawm, kan Pathian thuthlung bawm chuan nang leh kei min rawn thleng tawh a, chumi phur tur chuan kan tu emaw tu lo maw vawiin hian tap chungin, bu chungin bawkpui note nute pe lai an tih an an hnu tir ang khan nang leh kei hi Lalpan chu thuthlung bawm phur tur chuan tap chungin bu zel chungin vawiin hian kan mawhphurhna min rawn pe ta a nih chu. Chuvang chuan ka hmanhmawh deuh tawh a, kawt chhe rum rum tawh a. Chuvang chuan Joshua ten chutianga an unauva Israel mipui an hruai lut chiah chu Kanaan ram an luh ni chang chiah chuan van mana a tawp ta. Umm, van mana a tawp ta. Hmelma te kan chawlakna. Hmelma te an hneh zel a, an buhbal an thar an in leh lo te an laksak hmang khan Anni chuan inchawm nung ta a ni. Vawinia pawn kei pawn har ka ti hle mai. Lalpan min zirtir, hmanah min lo pass tir tawh hmelma te kan chawlakna tih hi 93 kuma Lalpan thianghlimna leh hmelma te kan chawlakna tih min pek hi min pass tir zawk mai a ropui ka ti khawp mai a. Mahse tun hnuai ka pass leh ta reng reng lo va. Chuvang chuan tun hian nang leh kei hian He ram kan luh dawnah hian intih thianghlimna te, hmelma an lian dawn chauh a kan beih tur hi an hrang dawn chauh a, an hreu dawn chauh bawk a. Chumi bei tur chuan vawiinniah hian chungte chu kan chawlakna tur a ni tih hriain min sawichhiatna te, min beihna te hi chu hei kiltina Pu Thuanawma nen phei chuan YouTube ah te an lo ti lang bawk siah a, min bei nasa khawp mai. Mahse keini tanah chuan ah. Min ti chaktu kan ti dawn nge ni a, kan hre chen chen pawh chu ni chuang lo a, kan theihna thawngah hian a thawk lo hrim hrim a, Lalpan tih tura min pek hi tih miah miah mai hi tun chuan a pawimawh ber a ni. Khalam hawi man pawh kan ni tawh lo. Chuvang chuan hmelma te kan chawlakna, vawinia kan hmelma kan beih tur te an hrawl dawn chauh. Chung atang chuan chakna thahrui lak dan i zir ang u. Misual thadal thei he atanga kan vawm let chuan kan chaw tha tura kha bo palh hlauh ang e. Chuvang chuan vawm let leh lovin vawinia hian kan hmelma ten chaw min rawn pai sak a kha. Gibeon a te ho rawn pai ang em chu ni lo vang a, a hmuar chu ni lo ang chu maw. Chuvang chuan khang kha ei thiam turin vawinia hian Lalpa hnuaiah i inti lut ang u tih te kha kan sawi theih tawk ni sela, Lalpan a thu kan tih rik te kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Tawngtaina kan hmang e aw tawi tein. Hallelujah ka Pa thianghlim leh ropui inngaihtlawm te leh thuhnuai rawlh te nena inpuang thin kan Pathian i nihna chu a takin vawiin nia kan hmu a. Helaiah hian ti salam thilah chuan Lalpa chhuan tur nei lo deuh vek kan niin ka hria. Nimahsela ram tha leh zual beisei a, hnunglam hawi kir duh tawh lova nangmah ngaia tui hal te kan lo kal khawm a nih hi. Lalpa tumah hi a thlawnin min haw tir suh la. I mi Israel ten thlalera an ei tawk theuh a, Mana leh Vamim an chhar a chhar tam bik an awm thei chuang lo ang khan vawiin kan mamawhna zawnah theuh Lalpa chui van mana min pek a chu kan chiang a min tuh nun sak a, a hun leh hmun apiangah nung leh thil ti the min puan chhuah sak turin i khawngaihna kutah kan hun inhlan nun leh bawk a ni e. Kan ti rih tawk zawng zawngah khan I hmelliah theih thil mahni inchawimawina te lo ti rih palh ka nei nih chuan i ngaihdamna ka rawn dil bawk a ni. Ropuina leh chawimawina i ta ni sela, heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chung ka rawn dil a che. Amen.